lungril besai kunga kalo lom le vek acheu khoi takin ka channel la subscribe velo te khan milo subscribe sak theu turin imi du sakna karon dil le cheu ni e tu tuma chuan mizo thon thu tol vungi le zor pala kan chia le don ani man lai hian kho pakhata tlangwal mer thatak le nula mer thatak hi anin neya ami paming chu zor pala ania a mei cheming chu tol vungi ani anin du in anin ngai thei em a reivak wadin leini ma hian ni khat chu lim takin luka puya hian adin shik ena chuti lai chuan vailal pa phuntia jin vei vak chuan amua tol vungi chu tha ti hle maya zapo don lovin zol pala hne na chuan kha inupi ngei farnu tin azot thut maya zol pala chuan anupui chu a chhuana leya ka farnu ani hi ati tamaya chu vele phuntia chuan chuti ani chuan nupuya ka nei ange amana engzat nge i thirang ati ta teu maya zol pala le tol vungi te chu anga na helovin an ka deuh ho maya zol pala tinga na helo chuan phuntian anei zo hau lo tura arin man a thiar tangot maya amana tan chuan sial ka ban le ka thomol kima thun tur thi ka khumban oitlia khop chem ka bangkal kima thia tur puan ka tang ban oitliak zo tu tho ka khum hnuai khat fei ka banglai kal kima thia tur atia zol pala chuan chuti zat zat phuntia an va nei su ati ril ru ani ma se phuntia chu miheu sa ton to alo ni lo maya tol vungi adu na chuan awai thubok sia ani le amani thiar chu tlin karan tumpo aniang chu ati tarova phuntia chu tol vungi man tuak tur chuan a hong ta a tol vung mel thai man tur chu atuak tangat ngata aman tur chirang rang ain bot sai pe nu chuan tol vungi hruai turin a khuate chu in ko kipin asom ta a zol pala te kholam pan chuan an thok chhuak ta mup maya an nalpa phuntia nupui hruai tura kalte chu an thanhimin an thok lim poka kho an lu ma po chuan an thom chu hairual ani lova ral khat hla deuh taka an local du lai chu tol vungi chuan alo hmuwa ama hruai tuma local nge an ni a ring hala amang ang hle maya ti ngai na dang la a hrishi lo ani chang ani lo zol pala tak po chuan a be se lo top thil lo thleng tur chu ti ngai na a hrebik lova chuta tol vungi mang ang thapang chuan sora la changtui ra la sora la vai pon nem ten ron sine chang sial so jong ron hole kadi e zol pala e arai e lo tiang che tia lo hial turin angen lom loma engmati tia anin thulle theimial abeise ani bera zol pala la chuan engtin han tingena hreto bik lova a hui toy tamaya chuti chung chuan phuntia ho te chu an lo thleng ta do mai si zol pala hne na chuan tol vungi manata na kanin remna ang chu hei kan ron tin thei ha me an tia anin remna ang chuan tol vungi man chu I he lovin an petamol mol maya sial chu in hnuaya chuan an kai lu ta zol pala ban le thommol tina an han thlung kim ta fur maya chem chu zol pala banga chuan a han thiat le mula abangkal kim chuan an thiat le tamaya midangin puan chu tlang bana chuan an han bang le mula atopa chuan tlang ban po chuan a dawlova atiak le ta a aip te puya tangin thi po chu a han phor le a tung choka ka chuan a han bang le mula
atopa chuan atliak le tamok maya tu thaw an ron la khawm le a khum hnuaiah an han the lut mula khum hnuai chu a khat let ta dera atop bera chuan fei an ron la le a abang laia chuan an thiat khat let ta vek maya aman chu an tlak ta dera mani falnu hral ni se chuti taka hausata chu lom he tur hi ania ma se zalpala chu alim hlei theimol lo aka alo ang lak lo to sia tui bonnu aru thei to lo ang hian atong sual chu asu le thei to si lo shom ati ema ti chuan nu pa in du le in thalel tak chu anin then na tu ta a tur vongi la in trange na si lova in ngai tak chungin a in then ta a tur vongi chu an kalpui ta a zolpara chuan in thir chungin thil hai tak le lung chetakin tual vung lan thei chung chu a thlir vong vong rot mai ani hun rei po aral ma in zolpara lungleng tuar lo chu tual vung te kholama chuan a jin taringota phun che ina awa thleng nge a tual vung chuan arukin zolpara chu fim khul hle turin a thila engkim ei tur lam re phun chian a rhana ei tira tumpiang chu nar zel turin a cha ni khat chu tual vungin thing a phura chumi hlan chuan phun che chuan zolpala chu bahem hin le zufang ei tira tual vungi thing phuru lo ho chuan zolpala hne na chuan vena engei ei tin han zota ani chuan bahem le zufang atia tual vungi chuan e khai o enga ngei lo ei kher le o in khoi thlen man le a tha ani tak chu tlan ho man mo ro khai ati ta chuk maya zolpala chu tlan ho ta wanga an kho thlen vele apum chu an na vaka athi ta hala an phuma a thlai chhia na selu te chu a thlana chuan an tar tuk maya tual vungi chu vako tha in an thria a ko tu tur chu an zong ta a chakai hi a local ma sabera aya tual vungi iko thiam do nem ni an tia ani chuan thiamang chu atia ani le ingtin nge ikowang an tia ani chuan ai ka tiang atia mi te chuan i thiam nek lo chu an tia an rap per ta bom maya chuta chin chu chakai hi a sei si zongin akalta ani an ti andota chuan chawa khi a local ve a hne na chuan aka tual vungi ko thiam do nem ni an tia ani chuan thiame atia ani le engtin ngei tiang an tia ani chuan ak ka tiang atia mi te chuan i thiam meu lo chu an tia ting tui an le pota chuta chin chu chawa khi adum hlen ta ani an tia lom tlai ber hi local vele a midang an zo ang bok chuan bera tual vungi i ko thiam do nem ni an lo tia ani chuan thiamang chu atia mi te chuan ani le engtin nge i tiang tiin an han zot ve a ani chuan berek kolkin lut ka ti mayang atia mi te chuan i thiam thap lo chu an tia kongka an pai chuaka paltlanga adop chu adota athita zoi maya tu thlingin tlai ber do phi a sen hlen ta ni an ti an nung bera chuan vahu ye local ve a hne na chuan huya nang tol vungi ko thiamangem an tia ani chuan thiamang chu atia intingei tiang an tia ani chuan huye kati te huye tuna zolpala thi e tol vungin vara ro se te hui ate da hlia maya mi te chuan e nang zet chuan i thiam don takhi an tia bule sa in an hrai puar hli a an kal tir ta a vahui chu tol vungi ko tur chuan a thlok ta wanga tol vungi te bathar kianga na kia thinga chuan aga fuwanga tol vungi chuan sum huna pon lo ta dap dapa chuti lai chuan a han ram ta
hui hui e kati te hui hui e chuan a zol pala thi e tual vungin vara ro se kati hui hui an ti hlia hlia tual vungi chuan keimi ko ini nak chuan kan lu ka pui tlang ba na hian han fula an tham le te atia ba hui chu lu ka pui tlang ba na chuan a zuk fuwa a ram dan ngai bok chuan a ram le ta hler hler maya chata tual vungi chuan keimi ko ini nak chuan ka them tlang a hian lo fula an tham le te khai atia ba hui chu tual vungi them tlang a chuan han fuwa angai te bokin a ram le a ti chuan tual vungi chuan ba hui chu nang zual ko ha atia bu chang rum le sa in a rai puar tewa a thlo ho ti le ta a zul pala thi thu hriat chuan tual vungi chu alung chhia in hriam ati em em a phun tia chu hril ngam si lova engtin nge chhun lam ka siamang o ati ril ruwa nakina chuan kauna pa zul pala kha dam sam lo chunga ho ania zan ni khatlek riak turin kawak kanange ti in adila phun tia chuan kan ar in no keu te te sila ilakal donia tia an arpuin na tui op keu nu chuan tol vungi chuan kan arin no op keu to boka kawakal to ange atia phun tia chuan kan vokin no han ni fil te te sila atilea an vok puin no ni nu chuan tol vungi chuan kalan dir le a kan sialin no han ni le zet sela ti ya ikal donia atilea sialin no nei nu chuan chel khotlai na tur hreto ngang lova akal chu rem ti ta ma se a thul the na dan tur chu ala dap reng thowa tu khat chu phun tia chu chuak bo dona au no hlanin tol wangi chu zel pra te khowa akalang ti hlawa a chem chu ta siam sok soka tol wangi chuak turin ara ngei turin kong kan hoya chuan ajang thal zongin ada ta a phun tia kal bol han chuan kal bol han phun tia kal bol han chu chu in kalatum ta nge ya ma se kong kan hoya chem chu arap at tatak taka thul chunga pun na thar chu phora a pot thler ko ko ka ake chu tuama azol ken puan le a thuam poi mo de ude chu akeng boka akal lui tat thowa khodai chu awa thenga me chenau pang in koi ba hi awa muwa kha ta no pang koi kap te u zolpal than in mu mo kadi zolpal e an tia no pang ho chuan zolpal than in tuala tuang to para vul bunge se san lu atar bunge ano ti dial diala tol vungi chuan an ma chuan a koi phur chu a han vora an in chu sap sapa tol vungi chu akal le ta zela nakina chuan mi pano pang sen ho hi awa mule a no pang ho hne na chuan kha ta no pang sen tu zolpala thanin mu mo kadi e zolpala e antile a anni ho po chuan zolpala thanin tuala tuang to para vul bunge se san lu atar bunge no ti vele a tual vungi chuan se hrui hi an vor pheya anin chule ta nak naka ani chu akal zela to pa chuan ava thleng ta a tual vungin zolpala thana va thleng chuan atap maya atap maya pitar te hian ava thema ma se tual vungi chuan a kapi min thlem lovin min ti hlum ve zawk mai la ka thawmhnaw zawng zawng hi nei vek ang che kadam zo chuang hei law nge atia pitar te chuan niamule atia ti chuan zolpala thlan chu an lai honga rul hlir hi alo ni tawa akianga chuan tol vungi chu an mu ve ta dona ma se amuleng talova zolpal tolro tol vungi mutna bo an tia zolpal ru ro te chu an tol diala tol vungi chu amuleng ve ta a ti chuan pitar te chuan tol vungi chu ati hlum ve ta ani nakina chuan phun tia ramkal chu lo honga tol vungi chu zolpal ral turin akal ti a hriat vele man mo takin aron uma
thin rim em in chumi hmun chu alo tlan thleng ve a mahse lo thlen no chuan tual vungi chu alo thim han to a tual vungi pawh awm tawh hlei lo a ti a ani pawh chu an sira mu in ama a in ti hlum ve ta a tual vung na zawrh pala te tharau chu pheng pelep varah an chang sauh sawa phun tia chu an thaw chhuah san ta a chumi hnu chuan phun tia pawh chu pheng pelep dumah a chang ve le a an hnungah chuan a ti tuang tuang a chu ani tun thleng pawh a pheng pelep var nupa thawk dun rial rial hnunga pheng pelep dum dang pheng pelep dum dangin a ve kan hmu thin hi ani an tia lawm ole a ti zawng kha ani le ta a chuan tan chuan kan duh tawk leh tawnga ngai thla tu zawng zawng te in zawai chung a lawm tu ka hria thawmtu dang te pawh alo rawn thial leh dawn a mi lawngah thla sak le zial dawn nia aw inchuah ka lawm e